Vawinia helaia hun hmang thei tura Pathian malsawmna kan dawng hi ka lawm hle mai a. Hmerawh chu thu hi sawi thiam a harsa a, khawva taxi ah chuan rilru Pathian thu lo awm ve neuh neuh a, chungte chu thla tam tawk a han tarlan kan tum a ni a. Vawinia kan ngaihtuah ho leh kan zir ho tana kan tih thupuia kan ṭhena chu a laiah Isua tih hi a ni a. Hmasain Pathian chibai dukin a thuthianghlim ngai thla u. Zohla hmun 19 chang 18 thu te hi kan chhiar leh tawi tein Zohla hmun 19 chang 18 thu chutah chuan Kraws-ah an thleng bet a. Midang pahnih nen a sir tuakah pakhat ve ve in a lai a Isua tih thleng hi ni sela, a thu kan chhiar te Lalpan man sawi rawh se. Kan ngaihthlak ber ang khan Vawinia zir hovela kan tia chu a laia Isua tih a ni a, hemi thupui kan thlan chhan thu hmang deuha han sawi hmasak kan duh a chu Lal Isua ruala mi pahnih then beh ve chungchang hi chanchin tha ziaktu pali ten an ziak vek a, an ziah dan erawh a inang vek lem lo. Zoharian a sir tuakah misual pakhat ve ve an then beh thu a sawi duh tawk mai lovin a thu a chian leh zual theih nan a laia Isua tih hi a tarlan lawm leh hlauh a, chu chu thupui pawimawh tak kan neih theih phah ta a. Vawiinah pawh hian a laiah Isua tih hi kan hmang dawn a ni. Hei thupui hi tawi tep tein kan then a, a laiah Isua tih thupui a hmang hian Pathian thu ah kawng tam takin a sawi theihin a rinawm a. Amaherawhchu chumi zingah chuan ka ngaih pawimawh zual zual te tawi tep tein Ah kawngli kawnga lek lekin kan sawi ang a, chu chu ah kan lo sawi zik tluak lo deuh a nih pawhin keimahni in kan lo ngaihtuah chhung zawng atan kan chhuk chhuak a ni. Lal Isua khenbeh a nih khan a vei lamah leh a ding lamah khenbeh an awm ve ve a, Isua vei lama mi khan Isua kha tidam theitu a ni. A hai bik lo va, Inti dam nga keini pawh min dam ve rawh tiin a ti el vel a ni tih kan hrilh a. Chutianga a ti el chu a ding lo mi chuan duh lovin a lo zilh ha va. Chutah chuan Lal Isua khawngaihna dilin Kraws lerah ngaihdamna a lo chak ta reng mai a ni. Vawinia pawh hian sual avanga beidawn chang i lo nei tawh mai thei a, sual avanga beidawn em em chang ni pawh ka lo nei thei tawh a ni. Kan nunah pawh. Chumi ni vang chuan kan nunah Isuan hmun a chan theih nan kan thinlung A laiah Mahila Lal Isua hi ngaihdamna kan chang dawn a, ngaihdamna chu nang pawn i chang dawn a ni. Chuvang chuan Lal Isua ngaihdamna chang tur chuan inngaihtlawmna te, thuhmuairawhna te, sual simna nun kan neih a pawimawh bawk a ni. Kan thupui a laiah Isua, a lai taka Isua an khen beh kher hian Lal Isua zuitute tan hriat tur tam tak min hmu chhih a, sawi vek seng lo mah ila, an sawi tak ang khan a rilrua ka ngaihtuah pawh a, a pawimawh nia ka hriat te kha kan lawr dawn a, ka khanna chuan nitina kan eizawnna ah tih hi sawi hmasa ta ila, hei kan eizawnna hi a inang lo theuh mai a. Thenkhat chu office lamah te kan thawk a, sumdawng te kan ni a, kut hnathawk mi te pawh kan ni. Chung kan eizawnna theuhah chuan a laiah Isua kan dah loh chuan dik lo taka thil tih duhnaah kan lut fo thin a ni. Chu chuan keimahniah keimahni min vaw let fo thin a. Chuvang chuan kan eizawnna kawng tin rengah hian Lal Isua a laia kan dah zel loh chuan keimahni min vaw let a, nat chang ni te, hriawm chang ni te kan nei thin a ni. Chumi ni vang chuan. Kan thupui a laia Isua tih hi kan vawn dun reng a pawimawh hle a ni. Tin pahnihnaah chuan kan ramah kan ram leh kan hnam taihruaitute pawh hian Ram leh hnam an enkawlna an thuaina ah hian Lal Isua a laiah an dah loh chuan ram thuaina hna an thawhna ah te, khawtlang thuaina hna ah te, hnam ah te harsatna tam tak an kawk thin a, ramin a tlukchhiat pah thin a ni. Tin pathumna chuan Pathian thu kan pawm danah tih hi pawimawh hle in ka hria a. Mi tam takin Pathian thu hi pawm dan kan nei a, Isua aiin an thu ken leh an vei ten hun an chan lai ni zawk fo thin a ni. Chutiang chuan, chutiang a nih vang chuan he Zoramah ngei pawh hian kalsualna tam tak a thleng fo tawh thin a ni. Tin Kohhran chungchangah Mizoramah hian Kohhran pawl tam a tam hle mai a, an awmna hmun tha ber dik berah kan ngai a. Thenkhat chuan Isua aiin Paul rilru an dah laili zawk a, Lal Isua rawn bawl lovin Paul rawn kan bawl emaw tih mai tur. Tun kan Zoram dinhmunah hian Kohhran te pawh hi kan ni ta emaw tih tur a ni. Ka ngaihtuah thin a, hei kan khawtlangah ngei pawh hian Paul hrang hrang kan awm. Isua Krista Kohhran te, Baptist te, Presbyterian Kohhran te, EPC te kan awm. Chungah chuan Pathian thuhrila mi an lo kalin mahni kohhran a nih loh chuan kan inchimsak hlei thei tlat tawh lo ni chu pawh hian a lang a ni. Chuvang chuan Paul rilru kan put te pawh hi kan paih a, kan bansan a tum tawh hle in ka hria a ni. Chu chu chutiang dinhmunah chuan ngaihtuahna ka lo hmang thin em? Chutiang chu ka lo ni thin em tih hi tuin zinga kan thupui atang pawh hian kan lo inchhut a, kan lo inchhut a ngai in ka hria. Tin pangana chuan Kohhran rorelna ah Kohhran rorelna hi a pawimawh khawp mai. Kohhran tinah Kohhran roreltu kan awm vek a, rorelna hmunah Kohhran rorelna hmunah kan rel fuh loh chuan Kohhran in a tuar thin a. Kohhran rorelna hi Kohhran hmel lanna tur a ni a. Chuvang chuan Kohhran rorel rorelna ah a laiah Isua a awm loh chuan Kohhran inpumkhatna a awm thei ngai lo vang. Chuvang chuan rawn bawltute pawhin rawn kan bawlnaah a laiah Lal Isua kan dah loh chuan Lal Isua aiin mahni kan langsar zel mai dawn a ni. Mahni lansar hi mihring lamah hian kan duh fo thin a. Chuvangin kan rorelna hmunah pawh mahni aiin Lal Isua lal zawk se la. Chu chuan Kohhrana inpumkhatna, Kohhran rorelnaah a lo nei dawn a ni. Tin, paruknaah chuan khawtlang rorelnaah tih hi kan sawi leh duh a. Ram rorelna rorelnaah pawh ram leh khawtlang rorelna tuten A laia Isua tel lova ro an rel chuan khawtlang a dam thei lo vang. Chutiang bawkin ram rorelnaah pawh ram changkang kan ni lo va. Theih bik neihna ram leh hmasawnna awm lo ram kan ni dawn. Chuvangin nang leh kei hian a laia Isua i dah tlat ang u. Ram roreltute, khawtlang roreltute pawhin chu chu kan hriat a ngai a. Ram leh ram a indo chuan a tlu che fo thin a ni. Kan tlu chhiar lohna turin, tumnina kan awm theihna turin a laiah Isua i dah tlat ang u. Tin, chanchin tha kan hrilhna ah a laiah Lal Isua kan dah pawimawh. Khawvelah chanchin tha a darh zau zel nana Mawhphurtu chu Kohhran a ni. Vanram chahbi kawltu a ni a, lei chunga puar chu vanah pawh puar, leia phelh chu vanah pawh phelh a nih vangin thuneihna pek kan ni a. Kohhran hian pawl chanchin tha thil tur a ni lo va, chhandamna chanchin tha a hril zawk tur a ni. Tunlai kan chanchin thu hrilh dan te hi ka ngaihtuah ve thin a. Pawl chanchin tha kan hrilh emaw tih mai turin kan missionary tirh danah te hian a ni ta mai emaw ni tih tur a ni. Kohhran chanchin kan hrilh zawk emaw tih mai tur a ni a, eng kohhran pawh ni se Lal Isua Krista hnena mi an hruai theih dawn chuan inlawmpui a hnekin mahni kohhrana seng luh tlang hi kan tum emaw tih mai turin kan awm a tih mai tur a ni ta. Hetiang ang kan lo nih nih pawhin vawinia a laia Isua kan tih tang hian Lal Isua kan dah lal tlat a, chin tha kan hrilh lah pawh chu chu kan vawn tlat a tha in kan hria a ni. Tin, a tawp berah chuan chhungkua ah chhungkua hi a pawimawh hle mai. Zirna hmasa ber a ni kan ti thin. Kan ramah pawh kan Kristianna a tla hniam, a dal kan ti fo thin. A chhan pakhat nia lang chu mitin te hian chhungkaw mai chang kan tla chang em vang a ni. Kristianna hi chhungkua ah kan la lut lo va, chhungkua ah bul tan tur a ni a, chutianga bul kan tan chuan Khawtlang Kohhran kan ram a lo dang dawn a ni. Ram nuam, khawtlang nuam, chhungkaw nuam an lo siam dawn a lo ni. Chuvang chuan kan ram, kan hnam Kohhran mimal tinah a laia Isua lo ni zel rawh se, Lalpana chu kan tan malsawm rawh se. Amen.